si Baipawlh Khanghu Bawkbawn le alu ka Baipawlh do na tui tam vak lo ka leya atul dana zirin ka lei bel le ang chi ka tela soda tlem sa tam vak lo sa ngay na lo tan tel ne na bai theya marcha kan du thak dana zirin kan telang kan tui chuan po so ve bor bor to a alu le Bawkbawn lian lutuk lowin ka chana ka tel nga la mei hi asang bera ka da a kan chuang min ve deuh photang uluk takin kan vilanga atul dana zirin kan chok ve zelang cho na sat lutuk chuan Bawkbawn hi asom ve du a alu hi amin ve deuh to a Bawkbawn po purun var le so thing den som ka tela Khanghu ka tel nga lang tam vak lo ka tela kan duang taka minin kan chuangang mei hi asang bera kala da renga uluk takin kan vilanga Khanghu hi angai na tan chuan chome tui takania ahang tui boka chuwangin baya hian achino ka tel lawa adu ta na tel thei thawa alu hi athen ka rot somang hei chu kan du dan ni se bai tuya ti cha a atui du katia soito angin sa ngay na lo tan tel ne na bai theya soda nen chawa Baipawlh na tui ema ain rem top Khanghu Bawkbawn le alu Baipawlh hi Khanghu le alu Baipawlh po atuya Bawkbawn le Khanghu Baipawlh atui ema amin le min lo kan enang amin tha a Khanghu po kan duang takin kan chuang minang alu le Bawkbawn po min tha ve ve to a alu hi athen ka rot somawangin atui hi duai na takma ma tuilum ka lei belang atui nei za tur hi chu kan duang takin kan siamang ka tui le hi thataka so chwa nuwa ka swanang ka chinil min thlir saka wangin kalome